Tum khat chu Sheldonan amit tuamin atnara tipinga akhuma chuan ngoi rengin athuani Mary in a mu chuan Sheldona chu enge ati azota chuta Sheldona chuan idea thadewa nei theinan chutianga ti chuani thu soin Nikola Tesla arindan ani thu soi bokani Mary chuan Nikola Tesla chutunge ani azot vele a Sheldona chuan scientist ro pui takani thu soin midang lakachanga a in lakshan na chuan idea thataga pechin ni in a soyani chuta Mary chuan ani chuan Nikola Tesla chu anuna ruakin amal theile don ani chu ati chuan Sheldona chuan amal rengbik leinem athi don hnaya chuan sawa pakhat nen thian thatak an ni velom ti in a changa Mary rilru chu a ha ru hle to ani ti chuan anuwa Mary chuan anu hnena Dr. John chanchin chu azota mi moipo in Dr. de chuan anla zirchian mek thu soin ama zongin chutianga a ala shengai boxi lova ama angei po chu amang angve hleni mi moi chuan Sheldona angdewa fing dang dai ani ve mai tura kangaya ati chuan Mary ngai chu athachi alo chuta mi moi chuan engtika nge Dr. John chungchang thudik hi Sheldona ishil don ti in zota Mary chuan ala shilngam chi alova shil hun ala om nge a be sei thu soin dot ala shil zel thu soi chuan mi moi chuan idot soi a thiam lo chuania dot soi ilova thiam to om ve a ching chun zom zel la tha ang ati fiam zuya chuta Mary po chuan dot soi lein ibeng be khamoi kati khop mai ati zui ve zata mi moi chu anui top chiang hle lelama George chuan misi hnena an football ena an game tactic te chu alo shilfia molmola ma se misi chuan a thiam te chiam lo George po chuan ninja turtle kha ke point ka thiam thei bik leinem ati veringot mayani chutianga anti ti lai chuan Georgia aron langa apa hnena chuan hausa ka dule dulo azota George la chuan thildanga lo chang lo chuan kalbo ro alo ti deuh mak mai Georgia chuan poisa tlema zong puk saka apunga rulle atum thu soita a ma se apa chuan a ring lo hle a enge ti atum zotin Georgia chuan abeka trunk snow globe chu aron phora chu dollar khat chawa a le thu soin dollar nga a shalle atumani George chuan idea thing takani chu ti in poisa chu apuk tir du chuang lova Georgia po chuan acha ka poisa ka mangve mayang e poisa ka mamolove ati ve mak mayani Sheldona chuan muchungin boro ka chuan khoine ni om takin akut chu ati chekwala angai tuana chuan subatomic particles mangin game alo khel velani Mary chuan makti takin misi chu amela misi chuan minmel su ifapani hi alo ti mak ti chuan Mary chu library a kalngalin naupang rilru lam zirchian na le khabu awazonga Sheldona chuan rilru lama har sadna atok rengem ti chu sha chu atumani lelama Georgia chu snow globe le turin dora chuan avakalta a anni zong chu leivek atumani avai chuan dollar sumnga panga manani a Georgia chuan dorngak tu hnena chuan ador hnem ema wangin tlomte handila dorngak tu chuan dollar nga lo tlomin dollar som nga in pe ka hantuma mase Georgia chuan ala du tok mai lo chutia an indon nu chuan atopa dollar som thum panga in ala thei shamani zana Mary chuan lekhabu chu uluk takin achiara atuka Sheldona omdan nen a in milem ti sha tumin Sheldona chu skula misi telovina thla konga chuan zona chi sang zo chanin thil ommi alo anga ngai tlatna aneile neilote midang te chuan ama anti buai don tlata shiatna te aneile neilo azon nuala Sheldona chuan chutiang che chu aneilem lo thu soin angai athalo hleni anu hnena chuan engwanga chutiang zona te chu zon nge ani chu azot leta Mary chuan Sheldona rilrunat lau taksi hian ka ngai tu mai che ania hetiang hian omta ila chuan ka hlawngo tang ti in chutiang anga an om palani chuan engkim in Sheldona tha thu te chu asoi zui zetani Sheldona chuan anu in rilru lama har sadna atok ni nge yin angaya an school library a kalngalin chutiang lam in ziana lekhabu chu azong ve ngala
library ngak tu po in amamo tak chu alo pe vele mai bokani chuti lai chuan Georgia chuan snow globe te chu azwar chanta a ma se mi te chuan snow globe chu hoan lo ti in an leina chan tur an lo shalo hle a Georgia la chuan fak nga ina vak a shebik si lo chumit lai chuan engma a shal thei talawa chuta abe dong chuan api mi moi chu awazor le ringota ma se api tangyal po chuan alo le sak du lawani zanri an Sheldona mi moi chuan Georgia ne na chuan ngai damadila Georgia chuan ani chuan min le sak do nem ni alo ti fata ma se mi moi chuan ai ti ba kin alo chang lo engma a shal lawa wang chuan mi si chuan alo deu ve zat boka ma se George chuan lo chan ve in sum tho chuan na tur angai tu awang chuan Georgia chu afaka ma se snow globe ber kher chu idea chalo takani thu asoi zui vele sham Georgia chu athin rim le a idea chu acha ani ti chu mu tir nge ya tumani chuta Mary chuan lo bengdain chungkwa kan ni a tu ma kan in deu tur ani lo chuan engkim tlang takin kan in Sheldon vek chen tur ani ati a Sheldona po in alo thlop hle ti chuan Mary chu atong trai zui ta ngala kan tak satan le kan rilru lam tan hrisel na karon di le ati pa in Sheldona chu awamel zewa Sheldona la chu alo ming ve chia bok nen tinge min mel khera alo ti ve wadani zana Sheldona muhil thelo chu athau chuaka chuta anu in lekhabu alo chiar lai hi va mu in aril ruha wanga mu thelawani thu te chu awashila Mary chuan achana lo zot wata chuta Sheldona chuan ama wanga ni thu soin anu chuan rilru lama har sadna atok nia angai thu chu asoi ta veka kar chunga athil zote awanga chutiang ngai dan ne ani thu asoi boka chuta Mary chuan chutiang zona azo chan chu soi fe in Sheldona zo ken rilru lama har sadna atok nia ashya da wanga ni thu asoi ta a chu vele Sheldona chuan rilru buaya min ngaya mo ti in alung oi lo hle Mary chuan thil om tak tak lo subatomic particles e khoi thu te isoya min ti hlau thonga lom ati a chu vele Sheldona thung chuan chung thil te chu aom tak tak alom mu thelo wana mi ibia a nangma zok hi alom rilru buai chu ati ta zek maya Mary chu athin rim hle ni Sheldona chungai damdil turin ati zuya ma se alo du biglo chuti lai tak chuan George aron langa thil om zia azo chuan Sheldona chuan kanu hian ka a emo ati ani hi alo ti wata George po in Mary chu akhak ve ngalani atuka Sheldona chuan Mary nena chuan nu batar hi chemte mangin changtho pa hian ka ta donania chuan changthop hi imu ve tiro ka ngai tu an mai mai aniang ti ka hlau dewa ti in ngei om zet hian anu chu atong khum vela Mary chuan hawatum cha chu George chuan alo khap vele mi moi chuan engthil nge thleng alo ti wata Mary chuan engma ani lo thu in alo chang maya chu vele mi si chuan nakina ka shilang che alo ti rule man mo Sheldona chu alung oi lo ti sha takin mi moi te na chuan anu in ril rulama har satna nei nia angai thu te chu asoi veka Mary chuan ithina rim ti ka sha ma se min za lo pha tur ani lo alo ti vevat an in hnial buai thui ma in George chuan aron khap vele wada mi si chuan api hne na chuan isha thiam to mayem alo ti a mi moi po in shethiamin ka shia ti in alo changani lelama Georgia chu smart mai hian snow globe zwar tur chuan a chuak le ta a akal na masa ber in nei tu pa chuan a murwalin pathian nei tu ka ni to e ti in kongkhar chu khar le maya tum Georgia chuan snow globe azor thu soiwata chu pa chuan adu lo thu in alo chang ma se Georgia chuan beidon sanatum mai lo vur sur te engai na lovem ni vur ne na invom velte a hantile a chu vele chu papo chuan anno panlaya a unau pan ne na vur sura in fiam nuaman ti dun zia te a chuak zok maya Georgia chuan chu mangtang kai le in unau pan ne na in limlai shiat rengnan has no globe hi leve ta che dollar nga che ani hi ati zui chu papo chuan tha ati ta hle maya ti chuan a le sak don ta a chuta Georgia chuan i unau papo le sak vela ati le a
chu pa po chuan a hnial le thei ta lo ti chuan pakhat mai nelovin pahni lai mai chu a lei sak ta ringot mai ani chutiang chuan indanga po vur sur la ya hun lim tak an man te chu a soipui ta zela ti chuan chung an lim lai ni te chu an hriat ring thei nan ti in snow globe chu azor ta thina a shal thei ta phian mai ani chuti lai chuan Mary le Sheldona te chuan psychiatrist an pan ta top maya tu zong nge rilru buai hriat an du ve ani chu huna po chuan an inhnial renga chuta an psychiatrist pan chuan har sanna tam tak hi chu soidun hian kongrawa su te mayania ti in tu zong nge danglam chan azota a Sheldona chuan anu hne na chuan ka specialty le thil dang dai tak tak ka ti thin ti te chu ma na chang ishat sa ani a tuna tak ti nge hetia I om ti in azota chuta Mary chuan har sati tak chungin Dr. John a chungchang chu a shilta veka damlo pa ngai ni lovin rilru lam buai ani zok thu a shila enkol na thatak adona wangin a that le wadarin thu a soibok chu vele Sheldona chuan Dr. John anen chuan kan special dan a in angni inisia a chu wang chuan ama anga karil ruwa buai ve mai I hlawani mo aloti a Mary chuan karil ruwa buai ani ka fapa ini a ngai tu che chu ka hna alom ti ina chang chu chuan Sheldona po a hne hle a anu hne na chuan har sana tam tak ka thlen che a iril ru ka ti ha thina wangin ka ti pal ti in ngai dama dil ve ta a annu fa chuan in kwa in an inkara in hria thiam lo na ompo chu abo vele ta ani chuti lain in lama misi chuan ninja turtle chu apa en puin a shilfia ve molmola chuti lai tak chuan Georgia churon langin apa hne na chuan ka idea kha thalawi ti ro ti in hanring chin te vura sur ati zuya ti chuan a poisa hlo te chu phorin a vor ta hluai maya misi le George te chuan makan ti in Georgia po inti thei takin a khiver ver mayani tum khat chu Sheldona chuan class a thut a in mania in zir chu athlang zo klata class a chuan thiam bela nein a shelovani ti chuan aurukin an school store room biru tak maya chuan aluta a chu room a chuan a ti chu tematse in a hriat puyani Mary chu pastor Jeff office a avakala chuta chuan officer Robin po kha alo ve a pastor Jeff anena an inkar chu a tha chho zel don ni inalang chuta Robin chuan ti tura nei thu soin a chua san le ngala a chua nuwa pastor Jeff an Mary ne na chuan Robin bula a chuan ngai tu na thalowa puthin thu a soi ta veka Mary chuan pastor tan engthil ma ti arem lo thu te chu alo shil non vele a pastor Jeff po chuan harsa ati ve le ani chumini chuan store room a Sheldona chuni le ngina oma class pakhat ma a aten lawani class bana Mary chuan George hne na chuan pastor Jeff an puitura ati thu chu shilin swala atluk lo nan vengkla turin pastor Jeff chuan angin thu soya George chuan nupui nei to ani thawa apoina omdo nemni alo ti sam eta ma se Mary chuan Bible a chiang takina inziak ti in a rem lo thu chu ashila pastor Jeff chuan a hna a chan thei thu soibok chuta George chuan Bible po hi achang chuan atima ma deu thina ni ati fiama Mary ngai dan ni lo lutuk chuan e turan sel che abiak ini pan thin wanga ni chu ti in akal san ta dayani atu ka Sheldona chu mi mu hlauti hria takin store room a chuan avakal leta a chuta chuan ni lenga omle chu atumani chuti lagin George thopui Owen Wilkins chuan George hnena Sheldona chu hun rei ta class a kal lo chan chu azota maya George makti lutuk chuan school a chuan ni tin an kal rol thin thu soin class akal lo chu makalo ti hle ti chuan anga event zui ta ngala Mr. Given a chu va bia in Sheldona chanchin avazota ma se Mr. Given a po chuan kar kha don chu a class a to lo thu lo soi ti chuan Miss McElroy le Miss Evelyn te chu avazot vele a anni po chuan an class a an mu to ngai lo thu an lo soi vele bok anuwa tema va mule in Sheldona chanchin chu avazot vele a temala chuan soilo turin ka intia ma ti in lo chang maya ma se George han azo luita ka chuan a soi ve ta ni
ti chuan George an Sheldona omna room chu ava hong ta a Sheldona po chuan chuta om chan te chu engkim shil vekin class a om chu adu chuang lovani George chuan store room a chuan ni lenga huna man theilo thu a shila Sheldona thung chuan store room ani to lo zirna sang zok zirna room ani to alo ti vele mak mai ani George hati ngai na shelo chu chuak ngalin anu puya vakol ta top maya thil thleng chu engkim shelin a hna awanga a buai thu a soya Mary chu chingfel turin a thitop mai ani ma se Mary po chuan a man big lo thu soin George chu chingfel turin alo ti vele a phone chu ada zui ngal mak mai bok George chuan pona chang Sheldona chu thin rim taka awin ihlim to em nangma wangin inunen kan in hopha atia chuti lai chuan school no pang pakhatin alo en renga George ti ngai na shelo lutuk chu zakdakin akal son top mai ani ina an ho nuwa Mary chuan engtin nge ichin fel theilowa engkim hi ka ti tura ida avekti na emni ti in George chu a hawngala chuta George chuan store room a chuan Sheldon an lekha azir tho thu soin mason na vek thawani thu soya ma se Mary chuan a social skills chuan ma ason don lo thu soin midang bula om tam tura adu thu soibok chu vele George chuan ani chuan nang man chingfel ro alo te let maka Mary chu athin rim hle ani chuta Georgia chuan ngei om zet hian zan ina tu emo chu thu thlenga amudona wa angve alo ti a George po chu athin rim hle ani chuta mi moi chu lo in rol vele in an har san na sut kian da na sha thu soita a Dr. John Adam ma chu a chian pa Dr. Ling le tara class a chuan Sheldona chu thutir mai a chatarin thu soi chu vele Mary chuan chu tiang te chu tenge isoi vadlo alo ti a mi moila chuan ngei om zet hian in hau kha mu nom e balom te in lo chang ti chuan mi mo in Dr. Ling le tara chu avakol ngala Sheldona chu a class a thutir ve turin avati a Dr. Ling le tara la in mi moi chu alo du ruk ve boka wangin olsam takin arem ti thu chu alo shiltani Pastor Jeff chuan Mary aron kol lol maya Mary ne na chuan Robini nen an indei thu soin adum zwalin arim chu atui hle thu te asoya in sum harsa ati hle thu soin Mary thuron chula ka du ani Pastor Jeff chuan Robini thom no hak chuan aril rualak pen hle thu soi tel zela chuta phone danga changalo ngai thave reng tu Georgia chuan engkor nge a hak alotia Mary chuan phone chu ada tir ngal Sheldona chu Dr. Ling le tara class a thoturin mi moi chuan avatla ta a Dr. Ling le taran chibaya tum chuan Sheldona chuan alo du le tatlat lo ti chuan mi moi chuan pona alo nga tur thu shilin a chua san zuya Dr. Ling le tara chuan Sheldona hna chuan until zir tur chu advance le thu shila chuta Sheldona chuan ngei om zet hian lungai su ishiat polpal hlo poin tlar ma bera hian ka thudon alom alo ti zat mai ani lelama George chuan an nu pa in kara that be sein Mary chu restaurant a chol puya ma se Mary chuan no pangte chu angai tu arenga thilni lo an lo tiang ti chu a hlavani chuta a lo angein misi le Georgia te chuan ramhuai biak an lo tuma Georgia chuan ti dan tur te shelin misi chu akut ngat ve tura ti chuan misi chuan akut chu she tak chungin nga atum ve a ma se anga don chi atia misi chuan Sunday school a Pastor Jeff chuan chu tiang thil ti chu sualani thua soi ati hlol maya ma se Georgia chuan ti turin ati luya misi po chuan akut chu muang changin a phar chuak vele a chuta ade ma che in phone aron ria misi chuan awa changal Pastor Jeff aloni a Mary abiak du thua soi chuan misi chuan apa nen an chua thua lo shila Georgia nen chia ina an om thua soibok chuta Pastor Jeff chuan in pani chuan feldewa in om ka beise ati chuan misi chuan TV kan en mai te in phone chu ada azui ngal daya Georgia hna chuan Pastor Jeff hna dot ka soi meidila ka tla don ani hi ti in a hlau thong ngal le ani lelama Pastor Jeff le Robini te in date chu akal tuang hle maya
Relo te nuwa Pastor Jeff chuan pastor ani ti chu thengilin Robini chu ke satum an muye indek don chia tia pastor phone chu aron rithuta misi aloni Pastor Jeff nena chuan in puangin adot soi chu ashila neidila katladon ti in alau thong leni Pastor Jeff chuan itladon lo ti in alo nema misi chuan katladon pathianin engki masia min muvek bogalom atilea chuwele Pastor Jeff chuan Robini chu enin itidik pathianin engkim muvek tia soi chun zomin misi nena chuan mase pathian chuan ring tu thatak ini ti po a muvekalom idot soi zeb lawa in puana wangin angai da mangcheti ka chiangani atizuya misi chuan ichiangem doti soi chuan nangpo medila itla vedonania atile shama chuta Pastor Jeffan ka chiange ati ta ka chuan misi po chu athla amwang le ta huai mai ani kolanda nuwa Pastor Jeff chuan pathianin thu aron soyani ati a Robini nena chuan inne ma chu engma anti thelo thu soin Robini po chuan engte ka nge kan inne yang aloti olsam et mayani lelama Sheldona te chuan class an nei zo ve ta chia boka mi mo in Sheldona chu hroi chhuakin Dr. Lingle tara chuan Dr. Jona a chanpo a makshan lowe ati zui sap mayani Sheldona chuan Dr. Lingle tara class chu nuama ti chhochan hle a student te zinga chuan ama chu angai na big ni ina in ngai bokani a chan chu mi moi abiakin Lingle tara chu anui vur zela chu Sheldona chuan ama wang ni in alo in ngaya alo in ti thei ve hle ani chumi tum chuan Dr. Lingle taran achian pakhatin mathematics or robotic communication ti thupui manga zirtirna apek tur thua soya Sheldona chu ngai thlave turin asomani Sheldona chu alo phur hle maya masemi moi chuan Dr. Lingle tara thil tum chu asherana Thursday a chuan aman lo thu soin chuan lam asiam ta dayani mase Sheldona chuan Thursday chu ahman ber chubani zok thu alo soi vele a Dr. Lingle tara nena chuan an kalve tur thu a soi ve ringod maya chumi ma chuan dinner te kan e howanga alati zui chuta mi moi chu enroll vatin Dr. Lingle tara chu a falin a bengala mi moi chuan katupa ma a ai kati theilawa wang chawani kha atia mase Dr. Lingle tara chuan Thursday zana date ka nei don ti in enga wak alo ngai sak du chuang lavani an hokunga Sheldona nena mi moi chuan kankal theilawang ti in Dr. Lingle tara chuan ama abe sewanga Sheldona chu som chuak ani thu te chu asoi ta veka manchang kai atum mai ni ena soibok mase Sheldona chuan ashe thiam lo hle a Dr. Lingle tara chuan lecture chu ngai thlave turin adu tak taka angai ani mi moi nena chuan Dr. Jona nen in ngai zong ti ashe ve vek thosia atia mi moi thu soi chu oi harsa ati hle ani atu ka chuan skula Georgian asum don na chu chunzom zelin vending machine candy leitum nena chuan chu vending machine chuan a poisa seng lo turin a shila a candy leitur angchi chu aman tlom zo ka azor ve thu shilin ata chu leizok turin ati ani chuti lai chuan Sheldona thung chuan library atang Dr. Lingle tara chu avakola Sheldona chuan mimo in lecture ngai thatu ramin kalpui chu adulawa achan po ama in nei theinan min mangtang kai angin angai thlatani mase athu soi chu ko oilo min som chan chu ka thil ngai ven zong ta ka ni wang chau ni in ka shia ti in asoya Dr. Lingle tara chuan isoi dik chia karin ai fing dai mai ti in Sheldona chu abol zuya ti fu a in ti hle a Sheldona po chuan tema nena mi moi chu adik lo nge yani ati zui zat bok lelama Georgia chuan vending machine na candy leitum te nena chuan a candy zor chu alo leitir zela Veronica ipo in lo mu in enge ati azota Georgia chuan business chete a buai pui ve thu a shilani chuta Veronica I chuan min ne hle mai ati a chu vele Georgia chu aswang tu anarama cheng ngalin businessman lotling takalo nia Veronica I chu abial nu alo ni bok ti chuan Veronica I po chuan du sakna te hlanin akal san vele tani
School bana Sheldona chu mi moi ina akoya. Api nena chuan Dr. Lingletara abiang thu te soin. Ibula aom the nan min man tangkaya tumlo ti asoi. Chu wang chuan edigla buzok avatia. Chu vele mi mo in Sheldona chu Dr. Lingletara akola wang chuan ahava. Lo inrol lo turin ashil. Chu vele Sheldona chuan itu soya diglo zoka wangin izakem ni atilea. Chuta mi moi chuan Dr. Lingletara zok chuan do ta soya ni ati vetla thung. Sheldona chuan tu zok nge rin turpo ka she thiam lo ati chuan mi moi chuan thinrim zetin ipi thu soi ain imisha thar thu soi chu e ring zo kangmo ti ina an khuma chuta Sheldona chuan ma se pakhat zokin ka finga ti lain pakhat zok chuan min an khum me ka ni hi ati vele zat mi moi ning to lutuk chuan atoke ati a lecture ngai thlatur chuan shwaya tumlo thu soin akal san maka Sheldona po chuan thinrim emin mani masial takini ati vele chu vele mi moi chu let le in engmo isoya ati a Sheldona po chuan zam haulawa chang le tin idu zong chia ingai to a ka du zong chu ingai to velo mani masial takini ati le sia mayani Sheldona chu an ina anu au chungin atlan lut ngala mi mo in amonga awak thu asoi Mary ina chana zo chuan engma zeb lovin mani masial ati dan te chu asoi ta veka Mary chuan kan kol nga lange ati chuan mi si chuan mimal takin lom thu shil idu zog lovem ni alo ti vei zatani Mary le George ati chuan Sheldona chu an hava api chu za lo taka tong khum lo turin an shilani Sheldona chuan mi mo in lecture ngai thlatura a shwai du lo wanga ni thu te asoya ti chuan anu le pa te hna chuan tu zokin nge min shwai don che u ati zui zata Mary chuan tu ma in an shwai don lo che lecture ngai thlatur chuan ikal lowang ati a chu vele Sheldona chuan nangni po in nangma ni ma chia in sialani hi ati vele ani ruma misi chuan ni engzat chung nge khung be ini don ti in Sheldona chu azota Sheldona chuan lung oilo zet hian thakhat ati deuh muk mai atuka Georgian Veronica ichu chimanto mai hi apea ma se Veronica ichuan atau ema wang chuan alo lak sak du lo thung Georgia chuan harsa taka atho chua manga alei sakani thuwa soya ma se Veronica I thung chuan thilmanto tak tak mangin min hne lawang ti in akal santa dayani chumini chuan Sheldona chuan in chua san atumta a lekha nu chia in misi chu apea zana chia chiar turin atibok misi po chuan ole alo ti ve mai boka ma se Sheldona achuak chia tia lekha chu a hong ngala chuta chuan ka chu arwalin I hong ngal don ti ka shia alom chu wangin ka kalna tur chu ko tin ka zia kani ti hi alo in zia ka misi chuan molu tuk mai ti in angei hleni Mary ron ho nuwa misi hna chuan Sheldona omna azot ngala misi chuan a chua thu soin akalna tur chu asoi lo ma se lekha maksak deuh chu a hnu chia atia Mary chuan lekha chu enin amang angha hle chute lai chuan Sheldona chu ba sa chuangin an lo chuak don chia hi ania nu pakhat chu abula awachu a chunu chuan mania zin tur chuan ivanau pangve ati chuan Sheldona chuan angai tu omlo thu soin bas Tlan dan le a timing te chu abai hard vek thu asoya chuta idu du min zon ro ati chuan chunu chuan ngai lo mai alo ti sam eta ma se Sheldona chuan imammo takin ti in a shiluita thowa chunu po chuan makti mel tak hian he sid hi aruak chan ka sheta e ati sap mai ani school bana Veronica I karma a chuan Georgian a thi present bok kha alo dale a lekha a chuan ithin rim ma in en podro sen so man chi ani hi ti hi alo in ziak chuta box chu a han hongta a chunga chuan ei the manga siam thi hi alo oma Veronica I po chu anui ver tamai chu vele Georgia chuan inui ti ka shia aron ti ani lelama Sheldona po basa chuangin anatlan mek zela abula thunu hna chuan lan satan sanga I nge sangarim hi enam ve shim zok ti ina zot le ta phong mai chunu chuan tu in nge en kol che ti hi ka ngai tu azo ka ni alo ti dai thunga Sheldona la chuan
kanu le pa ba ka kapi mi mo I alo ti sam et maya chunu chuan an enkol thavak lo che ani ka ring ati chuan Sheldona chuan nia kar khadon chu ani to ati zuya chuta abula thunu chuan a in chir don ti shereng chungin Sheldona chu engthil nge thleng a zota chu vele Sheldona chuan ka thil ton ka shil ma che in mathematics or robotics communication chungchang hi ishe to ngaiem tia bulchanin asoi chun zum ta zela abula thunu po chu a tho ha ringot mayani chuti lain Mary te chu an lo buai hle maya kot omzia chu shat tumin library a lekha bu te chu an lo ron kwal ve me kani Sheldona bula thunu chuan a professor chian chu engwanga mu tum nge ani alo zota Sheldona chuan Dr. Jona omlai kha chuan engge ma that thu soin alam chang om chuna ni thu soini chuta abula thunu chuan ani chuan mental hospital a omche chu nangma she thiam tu che itina ani mo atia Sheldona po chuan o ni e tia changin chunu chuan ithil soitu ha chuan omjenei berala ni ang ati ve top mayani lelama mi moi chuan Sheldona kalna tur chu a hre chuak ta a Dr. Jona muturin akal don ti an she thiam ta ni chu vele George chuan police kan kolange atia an che chuak ta ngal Sheldona chuan alo la soi chun zom zela chuamin phalsak lo boka I oi theilo zokang engma ti swal ka nei si lawa ati chuan abula thunu chuan atira tang khan engkimi ti swal zoka lom ithu soya kha nangma chia ma ni ma siali om alo ti mak mayani Sheldona chuan a she thiam lo hle a chuti lai takin police siren ri hi an che zuya chu vele Sheldona chuan ama shwai ho tu man ni ti chu alo she thiam ngalani ti chuan in lama Sheldona chuan a chung te chu Star Trek episode a en puya chuta chuan thil lai chuak tu ten sahlo omemo an ti chu miswal nelovin an ma ni jok chu miswal an nia a chan chu sahlo omemo an ti tui chu an lo ti chiat sak cheu mayani chu thilan en chan chu a chung te chuan an hre thiam lo hle maya chuta Sheldona chuan ngaidam dil na ani hi thil lai chuak tu ang hikania atia mi moi chuan kati palti maila ati chuan Sheldona chuan in hre thiam lo ni in alang don riau en chale ang ti in a play chale ngalani